Tunah chuanin M triple SB chungchang an khel ho dawn a ni. A ngaihdawm dawn, hei Dampa Savawm a rawn ding chhuak a, ngaithla ang. Pu Speaker, ka lawm e. He House zam tak leh i remtihna in ka Private Members Resolution, Mizoram Subordinate Service Selection Board, MSSSB, Mizo thalaite hna zawng mek atana rintlak leh tangkai tak Thiah tak hi sorkar in en nawn leh rawh se tih hi he he ho zam takah hian ih vawinia hian ka rawn pu lut a, chungah chuan han sawi zauh deuh hlek te pawh Pu Speaker i remtihna in tha in ka hria a, kan sawi dawn a ni. Awle kan hmuh leh kan hriat angin he sorkar thar zpm sorkar hian he MSSB chungchanga hi A information dik lo deuh a dawng awm em chu aw tih turin sorkar hmasaina a mi duhsak zawng board member dahna mai mai tih leh an mi duhsak zawngte sorkar hna a lak theihna tura siam mai mai niin thu an lo dawng nge a ni. He board hi hriat a lo ni ta niin a lang a. Chuvang chuan Pu Speaker, kan sorkar thar thupui langtlang leh rinawm sorkar intih hian Government Governor Speech ah ngei pawh kan hmu anga thalai hna nei lo te tana langtlang leh rinawm taka hnathawk thin MSSB hi ennawn leh se ka duh takzet a ni tih he hausa awm takah hian ka tarlang duh a. Chutih lai chuan MPSC pawh hi a dintirh khan Group A post chauh khawih tura siam a ni a, hun engemaw chen hnuah Group B pek belh niin sawrkar kal ta khan a lang a. Amah chu zirlaite pressure avang nge ni he Group B post hi sawrkar an laksak leh a, Departmental Promotion Committee, DPC, na hna a la thin kha tha ti lovin Group B te chu MPSC ah pek let leh a ni ta a. Kum sang nih sawm pakua kum tir lamah khan sawrkhar tharin Group A leh Group B post ruak thenkhat hnawhkhat turin hma a la a. December thlengin He MPSC lama programme an han zawh hian an calendar a lo full vek tawh a ni tih hmuh a ni a. Chutiang a nih chuan recruitment a recruitment a khawtlai dawn a, hna in a tuar ngei dawn tih hriain kawng thar ngaihtuah a lo ngai ta a ni. Tichuan Group B bik recruitment ti turin board engemaw siam a tul tih hriain, Sorkar chuan ngun taka ngaihtuahin Mizoram sorkar chuan MSSB chu ni 10 thlaruk sang ni 19 khan a lo din ta a. Mi tha leh thiam te tana merit a hna an hmuh theihna nan MSSB hi din relin hma a lo la a ni a. Rules leh regulation fel taka inhungin MPSC nena an selection leh procedure leh board chairman leh members te pawh mithiam experience nei sorkarin direct-a a control theih loh turin thuneihna autonomy fel tak bithliahin a lo buatsaih a ni tih kan hria a. He board tharah hian ha hau tak lo thei ang berin sorkarin hma a la a. Chairman leh member pakhat awmin Interview hunah chuan DP and AR lam a mi pun zel tur a niin chutiang chuan kalpui a ni ta a. Sorkar hnathawk mek te promotion, regularization leh upgradation mamawh ten a hun takah an chhawr tangkai ta em em a ni tih kan hria. Hna zawng mek lehkha thiam ten merit in hna an lo hmu ta zel a ni tih Vawiin ka tarlang duh bawk a ni. Kum sang ni leh pariat chho vel atang khan sum leh pai harsatna avangin sorkar hna hrang hrang non-gazetted post chu pension aiawh pawh hnawh khat lovin an lo kalpui tan a. MCS erawh chu kum tin deuh thaw recruit kalpui a ni a. Chutiang a nih avang chuan working group non-gazetted employees tlachhamin hna lian lam promotion tur pawhin Qualifying years relax ngai khawpin an inkar a lo inhlat ta thin a. Hnathawktu ber Group C hna thar lak loh chu Department hnathawk in a lo tuar ta em em a ni. Chumi avang chuan sum harsatna karah Direct Recruitment leh Promotion tih ngei ngei ngai te MPSA ah chhawp chhuah a ni thin a. MPSC lamin thawktu indaih loh avangin hna an thawk chak thei lo tih chhuan lamin poster create a tih len an rawt a. Hetih lai hian DPNAR lamin work study neia an lo examine hnuah poster siama MPSC tih len aiin Group B non-gazetted chin hnuai lam chu sorkar kuta dah turin rawtna Group B atan DPC din a lo ni leh ta a. Chutianga DPC dina hna pawimawh chin lak chu sorkarin thil fel tawk lo inseng luh theihna kawng a ni tih Ministry kal ta khan a hre chiang em em a. Chuvang chuan Selection Board hran siam chu DP and AR in a en dik hnuah chutiang chuan rawtna a lo kal ta a. Chuti chumi rawtna dung zui chuan MSSB hi sorkar hmasa khan a lo din ta a ni. Kan hriat theuh angin Central sorkar khuan Group A bik All India Service leh Central Service la turin Union Public Service Commission a awm tih kan hre theuh a. Central Secretariat leh Ministry hrang hranga thawk tur Group B chin la turin Staff Selection Commission of India a awm bawk a. Chumi ang zulzui chuan India ram state tam ber hian State Public Service Commission chauh ring lovin Group B leh Group C staff la turin Staff Selection Board hi an lo nei hlawm tawh nghe nghe a ni. A hming an vuah dan erawh chu Vawiin Pu Speaker, State hrang hrang kan nih avangin a inang diak diak lo a. Chunga kan han hriat theih mai te chu West Bengal, Bihar, Jharkhand State te leh North India lama state lian Uttar Pradesh, Uttarakhand, Himachal Pradesh, Chhattisgarh, Punjab, Haryana, Rajasthan, Gujarat leh Maharashtra te khuan Staff Selection Board hi an nei a, vawiin thlengin an hmang hlawm a ni. State Board thenkhatin Group B chauh hna an lak laiin State Board thenkhat erawh chuan Group C thlengin hna hnathawk tur an la thin a ni. Chutiangin North East State-ah zingah pawh hian Mizoramin a hmang hmasa ber kan ni a. Chumi zul zui chuan North East State hrang hrang Arunachal te leh Nagaland-ah te zirlai ten hetiang hi hetiang board hi an duh ve avangin nawrna a nasa em em a zirlai te atangin chu chu Mizorama MSSB kan lo din dan te rawn zir chiangin a bikin Arunachal Pradesh leh Nagaland te chuan chutiang ang tur chuan recruitment te pawh an tiin board an din chho va. Vawinia hian mi engemaw zat an recruit tawh nghe nghe a ni a. Chutiang chuan Manipur hian Gazette ah chuan an chhuah tawh laiin hman ve an duh a, mahse a la function chiah lo va. Chutiang chuan Meghalaya pawhin District level selection board an lo nei a, state level ah erawh chuan an nei lo thung a ni. Chutianga kan thenawm state leh India ram state tam takin non-gazetted post lakna tur staff selection board an din tawh leh an din mek laia kan sorkar tharin MSSB thiana order siam ta mai hi a lungchhiat thlak hlein ka hria a. Vawinia hian thil tha duh theuh kan nia en nawn leh ngei se tiin thinlung takin ka ngen tak zet zet a ni tih ka sawi duh bawk a ni. Pu Speaker, MSSB thiata sorkar hna lak hi hun kal tawhah a fair loh zia kan hmu a. Departmental Promotion Committee na lak hi thil fair lo tak a ni thin. Chutiang bawkin tun tumah hian hetiang ang zawnga hma kan la nei ni chuan kan minister leh bureaucrats te tan inrawlna remchang siam a ni thei ni tih chiang takin hun kal tawh ah kan hmu tawh a. Chuvang chuan MPSC tih len ni ta ang zel sela vawinia hian sum leh pai pek belh theuh theuh bakah selection board meeting thu thun tuna gazette chin chung lam chauh an lak pawh a hun rei tak tak an hman thin hi a muang chan phah leh thei dawn a ni tia lang chiang a. Hei chu ngaihtuahna uluk zawkin mithiam te rawna en nawn review leh turin ka ngen a ni. Hetianga review a nih loh chuan kalphung thar hian kalphung hlui tha lo sorkar hmasa pawhin a kan lo kalsan tawh bawkah khan kan kir leh dawn niin a lang a. Chuvangin he MSSB thiah mek a hi ennawn leh ngei turin he sorkar hi thinlung leh tih tak zetin ka ngen a. Pu Speaker tawh berah chuan MSSB function ah hian complaint thawm vawiin ni thlengin tumahin kan la hrel lo va. MPSC ang bawkin merit a tling lo chu Minister emaw tute thil ti theiin emaw duhsak zawnga an thun vawiin nia hriat a awm lo. Chuvangin chak zawka recruitment tih zel a nih theih nan leh promotion hun tawh te leh thil dang dangah service chungchangah hei chak taka Mizoram sorkharin a kalpui zel theih nan te leh thalai te leh zirlai te duhthusam ang ngei hian MSSB hi a ngai ding leh ngei se tih hi hna zawng lai te hmakhua tan thil duhawm tak a ni ngei ang. Chuvangin Pu Speaker, he ka private members resolution ka rawn put luh hi heu zawm takah hian kan ram leh hnam tana fair taka hna thawk thin MSSB Mizo thalai te hna zawng mek te tana rintlak leh tangkai taka thiah tak hi sorkharin ennawn lo rawh se tih hi vawinia he ho zawm takah hian ka rawn pu lut a ni e. Ka lawm e. MSSB chungchang hi nia sawi a hlawh hle mai a. A din tirh atangin MNF party khan tha an ti a, party dang kha chuan tha kan ti lo vek a ni. MSSB hi zirlai pawl pawhin an office kai tur te an dang tawh a ni. Chuan Congress party pawh an an wing pakhat NSUI te chuan tha an tih loh te, an fair an tih lohna te PR an siam kur ngei nguai tawh a, kan hria a. Hei hi politically a duhsak zawng te thun tumna ang deuh a ngaih a ni a, a tir atang rengin. Hemi board din hi June ni sawm, sang ni sawm pakua Council of Minister in an pass a. June ni sawm pakua notification chhuah, sang ni sawm pakua chhuah a ni a. Chuti lai mek chuan a kum leh kum thar February ni hnih, sang ni sawm hnih ah khan Pu Lalrammawia chu MNF advisor atana ruat a ni a. Tichuan Pu Lalrammawia chuan ni hnih, February ni hnih sang ni sawm hnih a MNF advisor atana ruat a nih lai khan ni riat chiah advisor a nih hman laiin ni sawm thla hnih sang ni sawm hnih ah banna a theh lut leh ta thut a. Tichuan ni sawm pahnih thla hnih, February ni sawm pahnih ah a banna pum sak a ni a. Tichuan ni sawmhnih pali February sang hnih sawmhnih ah MSSB chairman ah hian ruat nghal a ni ta a ni. A kalkawng han en khan a dik lo a ni. Chuvang chuan MPSC a awm reng a, MPSC kha thuam chak zawk mai tur a ni a. MPSC in fair taka thil an tih thin anga kha khami duh khawp loh deuh a, mahni duh zawng va in tih puan hnuai thil a va in rawlh ruk zeuh zeuh a in lak tumna avanga he board hi lo piang ni hian a lang tlat a. Chuvang chuan khati lai kha chuan Pu Chair, Pu Speaker i vei lama mi te pawh thenkhat hi chuan an duh lo a ni. Congress party te pawh khan an duh lo a ni. Ka sawi tak ang khan NSUI te pawhin an duh lo thu kur ngei nguaiin press release nen a hmunah te kalin an va inkawm a ni a. Chuvang chuan khatiang khawp khan oppose na a tam a. Chuvang chuan a tih tir atangin ZPM hi chuan hei hi a tha lo, kan sorkar ve nih chuan hei chu tih tawp a tul kan ti nghal reng a ni. Chuvang chuan kha a move tu in dampa bialtu MLA Purin Tluanga sai lovin interview nei hunah te DPR atangin an va kal thin a, an in pawt thin a tih phei chu sorkar hnathawk service reng lai khatiang board a interview tu an tan phei kha chuan sorkar tan chuan duhzawng thun theihna sam tak a ni. Officer thenkhat DP and AR atanga mi kha Minister thenkhatin hei hi lo ti rawh, hei lo ti rawh aw an tih chuan tih loh ngam pawh a ni kher lovang. Chuvang chuan kha kha a move tuin a rawn sawi a kha a him loh zia. Tilangtu a ni tlat a ni. Chuvang chuan khatiang thil kha keini sorkarah hian keini ah pawh khan la awm ve reng ila, mihring ve bawk la awm ve reng ta se, mihring ve bawk kan ni a, eng emaw changa tih tihsual ve theih reng dinhmunah kan nia, khang zawng zawng lak atanga i system ina min phuar a tih theih loh dana kha khatiang kan tih theih lohna tur a indana a board thiah hmak mai kha a tha berin kan hria chuvang chuan hei hi hetiang hian sorkarin a lo kalpui ta a ni a. Chuvang chuan Pu Speaker thusawi tur tam lutuk pawh ka nei lo. I he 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 private resolution hi i tlang lo se pass lo ila ka duh a ni, ka lawm e. Nia kan han ngaithla a, i dik lama miten a han sawi kha a tha lo na kha sawi tur vak khan hre lo a, amaherawh chu an lo ti tawh lak lo a sia, an inchhir hlein ka ring. A chhan chu he M H triple B hi kei pawh ka lo bel chiang vak ngai lo va. Amaherawhchu kan fate, kan naute han exam ve ta chiah a, tun high school zirtirtu lakah khan written ah khan za ah khan tling ve tlat mai a ni kan fanu hi. Beisei ve khawp mai a, tin pawhin beisei em em a, tlaivar dawn dawnin lehkha te zir a. Chuan interview an nei ta a. Result lo chhuak a, a tling ta lo a ni. Chuan a tlin lohna kha a han zawt a han zawt a, mark hnin a tla a ni. Chu chuan an fair hle mai a. Kan fanu, kan nau tih an hre vek. Mahse, kan naute nih vang ringawt khan mark hnih kha min pe lo hrim hrim. Hei hian he vawiina kan thiat tak a hi a fair a ni tih hi keimahni chhungkua atangin kei ka hmu a, pawi ka ti a. Zirlai mek te tan beiseina beidawnna a siam ding ka hria a, pawi ka ti khawp mai a. Tin hei an record kan han en a, hna lak mai ni lovin promotion an lo khawih nasa em em mai a. Sorkar hnathawk mek te, a nghet a thawk lo te tan te an lo tangkai em em mai tih te ka han hmu leh zel a. Hei Pu Speaker, Sanghnih 21 atanga hnih thum thlenga an recommend, an conduct te, Group hrang hrang mi, Group B a mi te hi zahnih 40 lai an lo ni a. Tin, tun hmaiah kan hriat tak ang khan High School zirtirtu 50 lak thar an ni bawk a. Tin, chu mai ni lovin Department hrang hrang a mi Regularization Group B post an recommend te kha Department hrang hranga mi 166 te tin confirmation atana an recommend kha 350 department hrang hranga mi te an lo ni a. Chu mai ni lovin Group B post recommended for conversion tan mi 43 Absorption atan Group B atang atangin 43 tih te hi an hnathawh te a lo ni a. Tin LDE an recommend te pawh hi 49 lai 2023 thleng khan an lo ti hman a ni. Tin promotion kan sawi tak khan promotion hi an vaiin 314 an lo promotion an lo recommend a ni chu. Sorkar hnathawk mek te Pu Speaker, an hnathawh hi khang chhungkaw tan chuan a lawmawm thlawt a ni. Promotion hi ni khat a tlai pawh sorkar hnathawk tan chuan a uiawm em em a ni, seniority a te. A hun taka an promotion an kal an kai loh hian an tan promotion next ah khan buaina zel vangin Pu Speaker, chung zawng zawng te chu. Sorkar hna Group B an la mai ni lovin a thawk mek te tana an hamthatna an dikna he M triple SB ina an lo thaw hi ropui ka ti a. Kan ngaihtuah ngaihtuah chiang mang loin kan lo thiat ang kan tia kan thiat ta mai niin ka hria Pu Speaker. I pawi ka ti khawp mai a, chuvang chuan vawiina kan kan mla zahawm takina ngaihtuah tha leh tura he MS triple SB ngaihtuah tha leh tura a rawn move a hi uluk taka langtlang sorkar dik taka rorel tura kan ngaih sorkar hian a dik zia a, a fair zia te pawh keimah a ka hmu atang chuan ka hmu theiin ka hria. Chuvang chuan khang laia thawktu tur te chu kan hmelhriat duh zawng te pawh kan lo dah thei pawh ni mai thei a, chairman ah te pawh la la thang a sang a, amar chu an an system a hi induhsak thei vak a ni lo tih a ni. Chuvang Pu Speaker, Mark system in an pe a, paper 1, 2, 3 khata an mark hmuh kha heta interview na nena an han belh khawm a, an tlak chu an tla a ni mai. Khatiang kha tunlaiah chuan langtlang a ni tawh vangin vawiina kan sawi hi kan ram leh kan thalai te tan an hmakhua ngaia thiat lova A pangngaia kan kalpui leh hram tura kan member zauam takina a rawn move hi ka rawn thlawp a, ngaihtuahna thar kan sorkar hian rawn hmang leh turin ka rawn ngen a ni e, ka lawm e. Sawi tha, facts and figures nen a rawn bei thlap mai a. Kan ram hian kalphung thar a din chho mek zel a. M triple SB pawh hi a chhe lutuk ang pawh kan ti em em chuang lo nain keini chuan kalphung thar hi kan policy a nih vangin he thil kan han tih hi thil thar Zoram tan pawh mel lung pawimawh tak chhinchhiah tlak tak a ni dawn tih hi kan sawi duh a. Pu Speaker, kan ramin a mamawh chu transformation a ni kan ti thin a ni. Chuvangin he thil hi Hun rei tak lo kalpui tawh mah ni sela, a aia tha zawk kalphung thar awm nia kan hriat avangin he thil hi kan han cancel a ni a. Hei mahni lawk khan ih mahni lawk kan tih nimin piah lawkah khan Governor speech te kha kan ngaithla a. Governor speech ah chuan enge nih kan tih chuan Viksit Bharat Dohaza Setalis kan tih mai kha a ni a. Hemi Viksit Bharat hianin a tum leh Enge ni, a laimu ni ang aw tia kan zir chian hian effective governance tih hi ni tlat mai ni. Chuvangin kan ram kan kalphung kan han zir chian hian sorkar hi a lian lutuk a, chuvangin hei hianin efficiency a ti hniam a ni kan ti ni. Chuvangin i mahni lawkah ni min piah lawkah Governor speech hi a tha kan ti a, ban kan phar a, kut te kan beng dur dur a nih lai khan Tunah khatiang kalh zawnga resolution rawn move ta mai hi chu a van duai thlak ka ti a, Pu Speaker i vei lama mite hi in ngaihtuah nawn se ka duh a. Sawi tir hmain hi Viksit Bharat tih khi mahnia keini pawh form kan fill up ve a ni. Kum sang hnih 47 ah India ram hi kawng engkimah ram ropui taka siam tumna vision tih ni mai ang chu. Khami kha ania khibi rawn sawi hi ka rawn sawi fiah lawk a ni. Niminah Hosana tih te, vawiineh hian Kraws-a aw tih te nen pawh hianin an inang khat viau awm mai a kan ti a ni. Chuvangin inngaihtuah nawn turin ka duh a ni. Hei kan sawi duh chu a sap tawng bawkin sawi leh phawt ila, Maximum Government, Minimum Governance hi tuna kan kal dan a ni. Sorkar hi a lian em em mai a. Mahse mipui kan khua leh tuite tana service kan render a hi, kan pek a hi a tlem si a. Chuvangin efficiency hi a hniam a ni. Chu chutianga kal lo khan tunah hian kalphung thar kan ti a, sorkar hi te tulh tulh se kan ti a ni. Chuvangin awmzia berah chuan minimum government, maximum governance hi kan thil tum a ni. Chu chu a nih vangin Pu Speaker, he thil kan tih hi Tisualah kan inngai lo va, hnung lam kan hawi kir thei lo a ni. Keini chuan kan kal zel dawn. Kalphung tharin a ken tel leh kan policy a lo bet tlat a nih avangin he thil kan tih hi tifuh kan inti a, Mizoram tan pawh mel lung pawimawh tak, chhinchhiah thlak tak a la ni dawn a ni tih hi kan sawi duh a. Chuvangin department hi tam tak hi tih tet zel hi a tha in kan ring a, chutiang chuan he thil pawh hi kan hmalakna hmasa ber te zinga mi a nih avangin a pawimawh kan ti a, kan inchhir lo hle a ni tih hi kan sawi duh a. Tin, MSSB hi tunah hianin lo hmang tangkai duh viau ta chu ni ila, enge ni? Engemaw te pawh hi kan ti thei ve tho a ni, kan duhsak zawng te pawh nakinah board chairman ah te tu tu emaw member te pawh kan la inruat ve thei mai thei ni. Amaherawhchu khatiang ang chi kha kan duh lova, amaherawhchu he thil hi kan ram tan, kan vision tan hianin a that loh avangin mahni leh mahni in sacrifice in he thil hi kan ti ta buaih mai a ni a. Chuvangin zpm mentality hi, zpm sorkar thil tum hi a rilru thianghlim zia pawh hi a lo langin ka hria a. Hei man kum khan i China ka han kal ve a ni a, kan thianpa chuanin i China ah hianin factory a lo din a, engatinge India hian i rawn din duh loh tiin ka zawt a ni. Chutah chuan min chhanna chu hei hi ni a, India rama in politician te chuanin vision thui tak an nei lo va ni a ti a ni. China ah chuan tun atanga kum 50 lo thleng tur hi vision a neiin decision an siam pawp pawp zel a ni a ti a ni. Chu chu nih vangin kan ramin a tlak cham ber chu vision thui tak nei tun atanga kum 50 kum 60 kum 100 te pawh aniang chu lo thleng tur vision phak hi kan ramin politician a mamawh chu ni a. Tunah hian kan CM kaihhruaina hnuaiah vision thui tak niin he thil hi kan han kalpui a ni a. Chuvangin keini chu tisual kan inti lo va ni. Tichuan kan sawi leh duh chu an ramah hian aw Pu Speaker tawite kalphung thar kan tihah hianin heng te hi bet vek a. Chuvangin tuna kan dinhmunah hian kan lungawi lo va, system thar introduce ila kan ti a. Kan Bible ah pawh hian hetah hian khawhmun nghet kan nei lo va ni, khaw lo la awm tur kan thlir zawk a ni hetiang deuhin. Chuvangin tuna kan dinhmun ringawt ni lo, thil lo thleng tur Zoram thar lo piang tur hi kan thlir zawk a. Chuvangin Sailo a hlaiin a tiang deuhin, Zoram tang fan fan kan tiang deuhin, tunah hian tuarin hrehawm deuh mah ila, i tang fan fan ang u tih hi ka sawmna a ni e. Pu Speaker, ka lawm e. Hei sawi tur ka ngah hle mai a, mar chu minute nga chauh kan nei a, ka lo tawng rang deuh a nih pawhin mi hriatthiamna ka ngen nghal a, tin minute hnih khat lek ka pel a nih pawhin Pu Speaker i ngaihdamna ka dil nghal ni se la. Hmasa berah chuan Pu Speaker, MSSB Private Resolution a thiahna tur order en nawn hi ka thlawp a. MSSB hi mipui hian hriat sual kan nei fo thin niin ka hria a. Hmasa berah chuan Group B non-gazette lakna chauh a ni tih hi kan sawi hmasa duh a. Tichuan India ramah Union ah Staff Selection Commission, SSC, a awm a. Chuan a chungah UPSC Constitutional Body a awm a. Chuan State ah pawh MPSC Constitutional Body kan nei a. Chumi hnuaiah chuan MSSB Mizoram sorkarin a thuneihna in hei chu India ina pek a ni a, state thuneihna a ni a, chu chu a dah a. China move tu in a sawi ang khan state dang dang pawn an nei a ni. Hei hi Subordinate Service Selection Board hi a hming erawh chu dang. Arunachal te, Nagaland te, Haryana te, Delhi te, Gujarat, Rajasthan, Uttar Pradesh, Uttarakhand, Punjab tih te leh a dang dang state dang te pawn an nei. Keini pawn kan neih lai reng enga tinge thiah kan tum tih laia hi question lian tak niin ka hria. Tichuan Pu Speaker, ka hma sawitu ten Chairman hmasa te hming malmanin an sawi a, MNF ah advisor a ni e tih ang chi te an sawi a, kha kha pawi ka ti khawp mai. Keini MNF party chuan mi tha kan duh. MNF party awm khi mi tha tak tak an awm a ni. Amaherawh chu MNF party a nih loh khan a kalna tur a nihna tur ang khan a function mai a ni. Chutiang mihring awm khawmna chu MNF a ni tih kha kan tarlang hmasa duh a. Tin, Pu Speaker, a senso chungchang nachinah kan ngaithla a, senso chungchangah hian kan House Leader in a sawi tawh a, driver barak siam belh a ngai a ti a. Amaherawhchu ka thu lo hriat danin hei chauh hi a ni ta lo tlat mai tun tumah chuan MPSC a MSSB paih a MPSC ina a ken kawh leh dawn chuan post thar eng emaw zat lak belh a ngai niin ka hre ta a, hei hi sorkar sum renchem lohna a ni zawkin ka hre ta. Pu Speaker helaiah hian thil ka rawn chhut ve a, MSSB a nih lai khan Chairman leh Member pakhat khan hlawh an nei. Kha kha sorkar bawm, sorkar sum bawm atanga pek a ni ngei mai. Amaherawhchu chu retire an nih chuan an pension hlawh baka kha hlawh tura an bituk a tlin lohna chauh kha pek an ni. Amaherawhchu vawiinniah chuan kha tuna MSSB Chairman kha Secretary ah dah chhoh tur a ni a, a hlawh chu a la kal reng dawn. Chuan tuna MPSC Secretary hi Additional Secretary ah dah tur a ni a, 13 A level kha pawh kal sa a ni a hlawh hi. Chumi bakah chuan tun dinhmunah chuan Joint Controller post pakhat level 12, Assistant Controller of Examination pakhat level 10, Assistant pasarih, Assistant pahnih level 7, UDC Upper Divisional Clerk pali level 6, LDC level 4 panga lai, driver te Group D ho kha driver ni loin Group D kha paruk lai level 1. Khang ho hlawh kha an chhut neuh neuh hian tuna in lak thar leh si chuan thla khata an hlawh sen so tura hi cheng nuai kua singthum sangthum zahnih sawmsarih a ni a. Kum khatah phei chuan cheng nuai za leh pariat singthum sangkua zahnih sawmli a ni daih dawn. Chuvang chuan he kan thiah hian sorkar sum hi hek daih. MSSB a nih lai khan heng ho hi sorkar hlawh la sa department hrang hrang atanga hlawh la sa vek an ni. A tetcha lak an ni. Chuvang chuan hei hi sum chungchangah chuan kei kan inren lohna tilangtu niin ka hria a. Tin a fair leh fair loh chungchangah pawh khan a fair a niang MZP te pawn enge an thu chhuah enge resolu Chief Minister kal ta hnena an lehkha thlen te an press release te ka en hian hetah hian a awm vek a. A fair a nih ka rinna chu hnam dang pathum an lak avanga an lungawi lohna te chauh a ni. A fair lo tia lungawi lohna an la tar lang miah lo. Chuvang chuan he MSSB hi kan hriat a nih chuan kan Zoram tana pawi ka ring thil awm tha sa hle hle thiah kha a pawi ka ti a. Tin Pu Speaker, a tuartu tur hi a tam dawn khawp mai. Sorkar hnathawk, sorkar hna zawng lai mek tunah hian kum over tep tawh te chuan he period avang hian sorkar hna an hmuh theih loh phah mai thei a ni. Kum khua in an dam chhungin pawi an ti ngawtin ka ring. Tin hna lak a muan phah ngei ngei ka ring. Promotion mai tur te pawh hemi avang hian a muan phah ngei ka ring a. Chuvang chuan he resolution hi pass ngei ni sela. Tichuan Pu Speaker en that leh ni sela thil tha nia kan hriat hi chu kaltlang pui ngamila kalphung thar ti wanga thil tha thiah zel pawh kha tha ka ti lowa. Pu Speaker vawinia hian hei ding lama thu te pawh hian an rilru zawng zawng seng thar leh sela ka duh a. Vawiina kan house leader ho thlengin ka han sawm duh a chu information dik lo deuh kan lo dawng em ni kan en tha leh dawn nia ti theiin an rilru pe sela. Vawiinah hian Pu Speaker Setana mual pho nan pawh he resolution hi ka thlawp e rawn ti vek sela chuan ka lawm ngawt ang tih kha kan sawi duh a ni e. Ka lawm e. Lawm awm e. Aizawl West 1 bialtu member zawm tak Pu TV Sel ven chhung ai lo sawm ang. Supporting evidence an rawn nei tha thei khawp mai file nei maw document. Pu Chairman ka lawm e. Pu Speaker ka lawm e. Kan ngaithla zing deuh hlek a ngaidamna ka han dil nghal ni sela. Vawinia private member resolution rawn lut hi a hmasa in en nawn leh a tulna mimal takin ka han hre lova. Chu chu ngaihdan hmasa han ni ta sela. Chutih rual chuan a resolution puluttu ber pawh hi a puluttu lam te hianin i vei lama thu te hian kan thlawp tha lo riau in ka lo hria a, chuvang chuanin kan ngaihdan tam zawk chu a hriat theih ruak tawhin ka hria a. Vawi tun huna ka rawn dinchhuah chhan zawk a hi chu thalaite hmakhua ngai a, hetiang resolution kan han pulut leh hi a lawmawm ka tih rualin thalai nia ka la inngaih avang leh thalaite aiawh zinga ka inchhiar avangin vawinia resolution rawn neitu hian thalaite rilru tak tak hi min hriatthiam pui em tih lai hi ka zawh letna zawhna ka han nei a. A chhan chu Mizoram Public Service Commission din a nih lai khan kan rual u zawk te manganna leh harsatna te Department a DPC hmanga nepotism in duhsakna hmang te a thuneihna kan lak thin avanga hna zawng te mang an thin zia kha kan hre vekin ka ring a, Zoram thalai te vawinia kan rual u zawk te pawhin kan hmuh ka ring a, chutiang karah chuan MPSC chu dan hnuaiah din a lo ni ta a, MPSC din a nih hnuah pawh hian politician te leh thil ti thei ten he thuneihna hi chhuhsak kan chak em em mai a, a changin thuneihna kan han pe a, a changin kan chhuhsak let leh a, chutiang reng reng chuan vawiin ni hi kan thleng a, MSSB pawh hi chumi in a hrinchhuah pakhat te zing ami chu a ni a, politician tena hna lak chungchanga thu kan sawi ve theihna tura India ram Constitution ina constitutional power a pek MPSC ring zo lova kan rin zawh lohna ai maiin chhuan lam dang siama hetianga board dang kan han din lehna hi rilru hi thalai te hmakhua ngaihvang a ni teh reng em tih hi ngaihtuah tham niin ka hria a. Chutih rual erawh chuan MPSC te pawh reform ngai tih ngai tam tak pawh a la awm ang. Kan sorkar hian thutlukna a siam hian ngaihtuahna fim tak neiin sorkarna kan chelh hma hauh atanga kan lo aupui a nih avangin vawinia MSSB thalai te zingah hian kan telem ka hre lova, Facebook group ah te aspirants ho hna zawng mek te awmna group ah te pawh ka awm ve a, hetiangah hian decision hrang hrang discussion ah te kan awm thin a, a tam ber ngaihdan mipa ngai chin ngaihdan ti teh ang, zirlai te zingah hna zawng mek te ah harsatna an nei awm hriat a la ni lova, hemi piah lamah hian MSSB hi kan ngaihthlak leh hriat tawh ang khan a dir a tir bul tan tirh te atanga Mizoram Public Service Commission Limitation of Limitation of Function Regulation 1994 June ni 25 a sarkar ina han ti thuneihna a han chhuhsak tak rup khan MSSB hi a la ding hauh lova, a hnu thlaruk hnuah a ding chauh a ni. Chutiang khawp chuan MPSC thuneihna hi sarkar hian chhuhsak kan chak thin a, hei hi thalai te tan ngaihtuahna ti thui tu tak a ni a, independent body a ni lova, ruling sarkarin a duh nawm ama ka member leh chairman te a ruat theihna a ni tih hi hriat nawn leh tha in ka hria a, unfair means leh khatiang lam sawi tum ai mah khan MPSC thuam chak a ngaihdan te tin exam center regional center kan nei a tul zia te vawinia hian kan sawi ho zawk tura ka han ngai a, hetianga kan MSSB syllabus te pawh MPSC ai chuan a awl zawk a han tih te pawh a awm rualin entirna mai mai vawini thlenga hna pasarih exam pasarih kan buat sei tawh ka han en ula, exam apianga pu speaker khawngaih takin helai tawi te hi ka han zo lawk anga, exam apianga thalai te ti ti khawmna huangah chuan enga tinge general knowledge a MPSC angin i variety a hi a subject a hi enga nge an chawm pawlh bawk a engkim an tih len tih te a syllabus revision ngiatna a tam em em mai a, hemi piah lamah hianin kan weightage pek danah specialization required ni miah loah high school teacher pangai general teacher tur lak tak ngialah pawh mathematics leh computer in 100 marks ve ve han pawh weightage an han nei sang lutuk te kha science student te tan khanga te pawh khan art student tan fair lo han tihna te pawh kha a ri lian em em mai a, thalai te kan tih hian tu thalai te nge kan ti a job aspirants kan han tih hna zawng mek te tan hian engti hawi zawngin nge heng hi kan beiseina kan kalpui reng em MSSB ah khanin kan syllabus ah khan weightage kan pek dan te kha en nawn a lo tul reng tawh zawk em tih te pawh hi kan sawi ri miah lo mai a, kan tih chhan a chu kan sarkarina kan lo tih tawh kha kal tangpui leh ang tih ngaihtuahna dan atanga rawn chhuak niin a lang ber a, chuvangin vawiin MPSC constitutional body kan neih reng a hi. Thalai te hian a fair lo tih vawi khat mah an la sawi rik ka hre lo a, chuvang chuan politician te nena inhnim hnai tak maia nihna inpek theihna leh duh huna a member leh body thiah theia awm theihna lai body dang duplicate kan han siam a hi sum leh pai khawhralna a nih piah lamah khan fairness Kan ti a, a lang tlang tak mai a, rinawm tak body kan neih sa reng a thuam chak zawk a hi he sorkar in a tum dan hi tha ka ti tak zet a, hei hi thalaite hmakhua kan ngai a nih chuan vawiin MPSC body function ah hian a exam conduct danah a ni emaw a a syllabus buatsaih danah a ni emaw tin combined examination buatsaih chungchangah te Departmental exam a tlem te te post khat lek lek exam kan conduct vak vak ang chi te heng te zawka pawh hi ennawn ngai leh awmze nei zawk leh combined examination a kan rin luh theih chuan harsatna awmin a lang lova a MPSC a te ngei pawh an inhuam em avangin Voinier resolution rawn lut a MSSB thia chungchang ennawn leh rawtna hi kei chuanin tha ka ti lova a kal ngaiin sorkar ruahmanna hi tha ka tiin ka rawn pawmpui a ni tih ka rawn sawi ni e ka lawm e. Pu Speaker, ka lawm e. Hei vawiinah hian Private Member Resolution pawimawh tak mai Dampa bialtu zahawm tak Pu Lalrin Tluanga sai lovin he ho zahawm taka sawi ho a pass turin a rawn chhawp chhuak a. Kan hriat ang khan chu chu Mizoram Subordinate Service Selection Board, MSSB, Mizo thalai hna zawng mek te tana rintlak leh tangkai tak thiah tak hi sorkharin ennawn leh rawh se tih a ni a. Hei hi a pawimawh ka ti a, he resolution hi en chutih mek laiin sorkhar tharin a lo thiat thawt thawt pawh hi eng nge ni ennawn leh Tlak leh ennawn leh phu a ni tih vawiinah hian kan sawi duh a, sawi hmasakna lamah khan thil tam tak kan ngaithla tawh a, ruling lam atang te pawhin Pu Speaker ding lam atang te pawhin kan ngaithla a, i vei lam atang te pawhin kan ngaithla a. Kan sawi duh pawhin hmasa bera kan sawi duh chu India Constitution te kan sawi kai a, India Constitution ah hian khaw eng nge ni thil zawng zawng hi inziak lo tih kan sawi duh a, he MSSB sorkar hmasa ina a lo din hi Mizoram State Public Service Commission, Mizoram Public Service Commission thuneihna chhuhsakna lam ni reng reng lovin Mizoram Public Service Commission pawh efficient zawka a zawh chin a tha taka a kal theih nan a appropriate authority in India danpui hnuaia thuneitu Mizoram sorkharin a din a ni a, chuvang chuan danpui bawhchhiatna lam emaw danpui atanga kalpenna lampang kha hei hian a kawk miah lo a ni tih a hmasa berin ka sawi duh a, chuvang chuan danpuina thuneihna pek angin state sorkharin hei hi state dang dang zir chiangin state mainland India kan tih Central India leh khung state lian zawk te phei chuan rei rei tak an lo neih tawh. Subordinate, Common Subordinate Service Association, Commission emaw board mai ni lovin Specialised Subordinate Service Board thleng in state lian te phei chuan an nei thleh thluah a. Chu chu mi kal dana Mizoram kan kal ve tan chhoh mekna a ni tih kan sawi duh a. Arunachal Pradesh in an lo nei tawh a. Tripura pawhin Joint Selection Board ti mai ang Joint Recruitment Board te an nei a, tin tun hnaiah Nagaland in Sanghnih sawmhniah an han hmang chho ve tan a, Aruna Manipur pawhin Sanghnih 22ah nichina kan Resolution move tu in a rawn move ang khan an han gazette chho ve mek a ni a, chuvang chuan North East State te pawh mi hnunga kal thin ni mah ila Subordinate Service te tana Hna la tu tur board bik neih hi kan a tul a ni tih kan hre chho kan hre chho mek a, chuti laia a let zawnga sorkar thar a nih vanga tia sawi hmasa tu ten an sawi na atang phei chuan kalphung thar kan nia kan tih thar a ngai ni han tih ngawt ang chi zawng kha fuh lo deuh em aw ka ti a, chuvang chuan a chhawrtu mek te a chhawr zel tur te tin a lo chhawr tawh te pawh inthlir let teh ang u i. Mizoram Subordinate Service Selection Board hian fair lo takin hna pakhat tal a la tawh em tih te hi kan ngaihtuah pawimawh khawp mai. Vawiinah hian roreltu eng nge ni Mizorama rorelna sang berah hian mimal en lo vang u. Mimal kan en a, mimal hming te kan lam a, hei hi hosa tih fo. Tih tun hma tih ngai loh thin niin ka hria a, kan ti ta zauh zauh a. Engpawh ni se, kan thu, kan point han tihfiah nan kan hmang a nih pawhin he house zahawm takah hian mimal hming te lam ri lo hram hram ta ila, he board hi a rules leh regulation te a kalphung te en zawk ila, a a mihring a thawk a ten hna an thawh dan a mihring a te en lovin an thawh an thawh chhuah An outcome, an output zawk hi en ila he board hi ngaihtheih lohna tur a awmin ka hre lo. Kan en a te hi en loh tur kan en vang hian sorkar thar hian he board hi kan ngaithei lo deuh em aw tih te thlengin rilrua hming mimal hming te kan han lam rik takah khan a rawn lut thar nghe nghe a ni. Chuvang chuan state tam zawkina an tih mek leh North East state te pawhin hei kan nei kim ve tep a, North East state zawng zawngin kan nei kim tep laia a nei lo thar leh bik Han nia, a let zawnga han kal te hi a fuh lo em aw ka ti. Tin, maximum maximum government, minimum governance tia emaw, maximum governance, minimum government han tih lai member zauhawm tak te pawh khan an rawn sawi ri a, a ropui khawp mai. MSSB hi sorkar tih tetna, governance tih chakna a ni tih vawiinah hian a letling thawkin ka sawi duh a. MSSB ah hian Minister emaw Chief Minister emaw a inrawlh theih miah lo. File pawhin a Minister a thleng lo va, Chief Minister pawh file a thleng lo va. An interview ni niin emaw an result te pawh hi an tichhuak mai thin niin ka hria a, ka hriat dan chuan. Chuvang chuan kan lo thlirna mit leh kan lo thlirna kan dinna tlang a fuh loh chuan kan hmuh dan te pawh a fuh lo thei a. Sorkar kan lo nih ve tawh chuan zpm party ringawt kan ni tawh lo a, sorkar kan ni tawh a, sorkar mit atangin MSSSB hi thlir a hun tawhin ka hria a, kan hmuh dan a dangin ka ring. Sorkar kan nih hnuah a zirchiangtute insiam ila, chuta finding fel tak a awm a nih chuan keini lam pawhin kan support mai ang. Chutiang ni lova anti-establishment approach ringawt maia sorkar thar hi kan kalh chuan tihfuh loh palh a hlauhawm e tiin thil tih that te chu kan support zel a ni. He house ah pawh hian a fakna thu pawh kan sawi tak tam khawp mai. Chuvang chuan zirchianna leh engemaw te sawi tur awm si lo a, hetia rawng tak mai a ti mai ang. Kan board tha tak mai, thalai te pawhin an fak a, zirlai te pawhin an fak a. MSSS bilak recruitee an an enge ni an ni recommend na hnuaia appointment hmu te pawh hian pride an nei a ni. In heta departmental promotion committee ten an lak ringawt ai chuan chuvang chuan chutiang chu a real scenario a nih avangin khawngaih takin Pu Speaker, i kal tlang hian kan host leader, kan Chief Minister leh DPNR Minister zahawm tak te leh kan sorkar hi he thil hi ennawn hi tlawmah pawh la lovin ennawn tha leh sela a zir chiang tu team te pawh siamin chutiang chuan he kan resolution hi kan private member resolution ngun taka kan rawn ngaihtuah Pu Lalrintluanga sai lovin a rawn put luh hi min thlawhpui hram turin nangmah kal tlangin Pu Speaker ka ngen a ni e, ka lawm e. Sawi tha khawp mai Pu Robert-a pawh. Pu Robert-a thu sawi hrim hrim hi chu mipui hianin kan ngaihven a. Nichina ka lo nui vak vak kha amah ka nuih sawm haw in lo ti palh ange ni miah lo nia. Hei lepa ka awm a, ka lep mate ho hi an lo che chhe deuh a, aw chu chu enge an tawng ringam bawk si lo a, hetah video ka record bawk sia chu chu ka nui a. Tin face cam hi ti teh deuh rawh min rawn ti bawk a comment section ah hianin chu chu kan ti teh deuh bawk a ni.